The Gold Bug chhunzawmna. Aw le, Kita leh a hoten Atlantic tuipui vau kama ro tam tak an thuruk chanchin thuthang hi i lo hre tawh mai thei a. Hetiang thu a lo thanna chhan hi a awm ngei ang. Hmanlai atang tawhin ro phum ruk chungchang hi an sawi tawh thin a. Tun thleng hian an la sawi chhunzawm zel a. Chutiang a nih chuan ro phum ruk chu tuman an la hmu chhuak lo tih a rin thei a ni. Kita hian a ro phum ruk te chu hai chhuak leh ni ta se. Heng thuthang te hian sawi zui a hlawh tawh miahin a rinawm lo va, chu bakah keini thleng thlengin kan lo hriat ve pawh a rinawm lo a ni. I ngaihtuah chian chuan heng thuthang velah hian pawisa chauh an sawi thin a, mahse thenkhat chuan pawisa mai a nih loh thu an sawi bawk thin. Lawngsuam hmangpa chuan a ro chu hmu leh leh ni se, tun thleng thlengin khual thuthang engmah a awm zui zel a rinawm tawh lo va. Ka ngaihdan chuan tihpalh thil thuin a chhinchhiahna lehkha chu a tibo a nih ka ring a. Kil tin kil tang a zawn hnuah pawh a zawng hmu leh thei tawh lo a ni ngei ang. Chu chu a hruihruai ten an lo hria ang a, titi leng vak a lo darh sarh ta niin ka ring a. Chutiang chu lo ni se, Kita rophum ruk chungchang hi mitinin an sawi an sawi a rinawm lo hle a ni. Kita rophum ruk hmuh chhuah tuma a hruihruai ten an zawn thuthang chuan beng a verh ta hle a. Kaihhruaina tha nei lovin an pawng pawh zawn chiam chiam a, chuvang chuan rophum ruk thuthang chu a lo lar phah ta em em a ni. Helai tuipui kamah hian rophum ruk an hai chhuah thu i hre tawh ngai em? Hre ngai miah lo ka lo ti a. Kita ro khawl khawm tam zia chu tlang hriat a ni a, lei hnuaiah hmuh chhuah lovin a la inphum a ni tih chu thu dikah ka ngai a. Chutianga ka ngaihbel dan ka sawi atang chuan nang pawhin mak i ti vakin ka ring tawh lo. Rophum ruk awmna lai chu savun lehkha ah hian a inziah ka beisei a. Ka beisei mai pawh a ni lo, a rinin ka ring nghet tlat a ni. Thukah chuan meihawl ka vur belh a, savun lehkha chu a hma aia nasain ka ti lum ta a, chuti pawh chuan engmah inziak chu hmuh tur a la lang chuang lo. A lehkha balh tawh lutuk vang chu a ni thei angem ka ti rilru a, savun lehkha chu fimkhur takin tuilumin ka silfai a, chutia ka tih zawh chuan a rem thei ang berin thlengah thuk chungah chuan ka ur ta a. Reilo teah thleng chu a rawn sa chhuak nghal vek a, savun lehkha pawh chu hmun tam takah a rawn dum tliah tliah a, thil inziak a ni ngei a ni tih chu a rawn lang tan ta riai riai a, ka phur hle a, fiah ang reng taka a lan theih hnu chuan tuna i hmuh theih ang hian a lo awm ta a, Ligrena chuan savun lehkha chu a ti sa leh a, ka en chian turin min rawn pe a, a hnuaia hawrawp te hi thihna luruh leh kel lem inkarah chuan a lo inziak a, hawrawp inziak te hi sawi a rem loh avangin. A lemah ka rawn ti lang a, in lo en theuh dawn nia. Lehkha chu ka thlir vang vang hnuah ka pek let leh pah chuan mahse a hma ang thoin ka la bang bo hle mai. Golconda lunghlu zawng zawng pawh hlawh dawn mai ila. He thil hriat thiam har tak mai chhut chhuak tur hi chuan ka finna leh thiamna hi engtihna mah a ni lo. Eng rohlu mah ka hlawh chhuak zo hauh lo ang ka ti a. Mahse a tir a i hmuh angain he thil hi chhut chhuah harsa teh chiam lo va. Heng hawrawp te hi a lan dan atang reng hian awmze ril tak nei a zia a ni a. Mahse kita ka ngaihtuah chuan hawrawp inthup harsa lutuk chu a ziah ka ring lo a ni. Ka rilru chu ka han ta hriam a, lawng khalhtute rilru mawl mang tak chuan a hawnna chahbi chu tuman an hriat thei an ring miah lovang. Mahse chhut chhuah harsa a ni lo tih chu ka hre thei mai a ni. Ligrena hnenah chuan ngaisang tih hriat takin, Nang chuan i chhut chhuak thei ta maw? ka lo ti a. Thei chiang e. Hetiang aia let tam taka harsa te pawh ka lo chhut chhuak tawh alawm. Mahse kan pianpui finna pawn lang tak hmang hi chuan han chhui chhuah mai chu thil awlsam a ni miah lo. Ka thil thenkhat tawn tawh te avangin hetiang thil inthup chhui chhuah hi ka tui zawng tak a ni a. Tichuan, hetiang hawrawp hi a inkungkaih dan fel fai taka ka thliar hnu chuan chhui chhuah harsatna lam chuan min ti hnufum zui teh chiam lem lo a ni, a ti ta a. Hawrawp inthup chhui chhuak tur chuan eng ram hawrawp nge ni tih kan ngaihtuah hmasa ber thin a. A thu awmze inthuk ruah chuan ngaihtuah ngai thil chu a awm deuh ber zawk thin. A tlangpui thuin bul tan nan chuan rinchhin kual vel bak tih theih a awm lo va. Kan chhui chhuah hma chuan kan tawng thiam tin reng chu kan hman lawr kual a ngai thin a ni. Mahse, he thilah hi chuan kel lem lo lang khan thil a ti awlsam ta vek zawk a. A hming kit tih chu sap tawng tih lohah chuan hriat tur a awm lo va. Chutiang chu ni lo se, French tawng leh Spanish tawng hman chin ka tum ngei ang. Tin, Spanish lawngsuam hmang te hian savun lehkha hawrawp lo lang ang chi hmangin thuruk zian ching hle a. Spanish lawngsuam hmang te tih dan la chhawngin sap tawng hawrawp beh chhan a ziah ni ngeiin ka ring ta a ni. I hmuh ang khan hawrawp inziakah hian thumal inkar dah awl pakhat mah a awm lo va. Awm se chuan ka hna chu a fel duak thei nghal ngei ang. A chhan chu hawrawp pahnih khat entir nan i emaw ai emaw chu zawng chhuakin. Reilote ah thu inthuk ru chu ka hai lan theih vek ka ring a. Mahse a inziah zawm put avang chuan a hawrawp lang ngun ber atanga bul tanin a lan zin dan indawtin ka thur chhuak ta vek a. A vaia hawrawp awm zat theuh ka chhiar chhuah hnu chuan hawrawp pariat chu vawi 33 a lang a. Sap tawngah chuan hawrawp lang zing ber chu I hi a ni a. I chu a lan zin em avangin thuziak thlar khatah hian a lan tam ber lohna a vang hle a ni. Hemi avang hian zeldin thubawl sathliah mai ni lovin a chhui chhuahna tur atana innghahna rinthlak tak ka nei thei ta a. Ka thil ziah thar thlak hmang chuan chik takin thu inziak chu awmze nei a siam chhuah tumin ka bih vang vang a. Pariat chu hawrawp lang ngun ber a nih avangin I angin ka hmang chhin ta a. A dik dawn em tih tichiang turin pariat hi a rualin a lang em tih ka en chhin leh a. A chhan chu I hisap tawngah a rual a hmanna tam vang a ni. Entir nan thumal, meet, fleet, speed, scene, bean, agree tih te hi kan hmang tam em em thin a. Tichuan, thu inziak tawi te chu uluk taka ka han bih chuan pariat chu vawi ngai tlem lo a lang kawp tih ka hmu ta a ni. Pariat chu i anga ka ngaih hnu chuan sap tawng thumal ah THE da tih hi thumal hman ngun ber a nih avangin hawrawp pathum inzawm a hnuhnung bera pariat awm da ni thei tur ka zawng leh a. Chutiang ka hmuh chuan da tihna angah ka ngai leh thei dawn a ni. Ngun takin ka kut zung chala thuziak chu ka chhui hnu chuan thumal pathum a tawp bera pariat awm 48 tih chu pasarih ai tlem lo ka hmu ta a. Tichuan hawrawp aiawhtu chu hetiang hian ka rem ta a ni. Chhinchhiahna comma chu T tihna a ni a, pali chu H tihna, pariat chu E tihna ah ka ngai a, chutah zet zawng hma ka sawn thui ta hle a ni. Thumal pakhat ka hre thei ta chuan thil a ti awlsam ta kuar a, thumal dang te chu a remchan dan ang zel a phuah chawpin a hawrawp te chu ka tleng kual thei ta a ni. Entir nan comma 48 awmna te chu han en chin ila, thuziak tawp lam comma 48 dawt chiah a, comma a inṭan hi thumal pakhat a ni tih kan hre thei ta a, heta da tih zawh chiah a, comma bracket 88 comma pali hawrawp paruk ah hian hawrawp panga ai tlem lo chu kan hre tawh a, han ziak chhuak ta ila, kan hawrawp hriat loh ah chuan a kar awl dah mai ila. Hetiang hian T kar awl E E T H he thumal hi a milpui tur han ngaihtuah vang vang pawhin a vang hle a, T a inṭan T H a tawp thei thumal chu sap tawngah eng thumal mah a awm lo tih ka hre thei a. Chuti chuan TH chu tlautlaiin he thumal hi ka nei thei ta a, T, Carol, EE, a milpui thei tur atan chuan Tree tih loh chu sap tawngah chuan a awm theiin ka hre lo a. Ngun taka han ngaihtuah pawhin a induh fuh hle a ni. Tichuan hawrawp ar chu ka nei leh thei ta a, a aiawhtu chhinchhiahna pawh bracket a ni a, harsa lo takin the tree tih chu ka rem chhuak thei ta a ni. Ka phur tawh lutuk chu ka za zek zek tawh hi a ni ber mai. Ka hawrawp hriat loh aiah chuan chhuhang ta ila, hetiang hi kan nei leh thei ta a, The tree, THR dot dot H THE comma. Naupang fing fel chin pawh zawt ila, rang mangin thu a ni tih chu an sawi thei nghal maiin a rinawm a. Chuti nih chuan hawrawp pathum OUG te chu kan nei belh leh ta. A aiawh a hman te chu Cross lem leh zawhna chhinchhiahna leh pathum te an ni. Kan hawrawp hriat tak te hmanga thuziak chu kan en chuan a tir lam atanga hla vak lovah hetiang hi kan hmu leh a. Chhinchhiahna cross lem 83 bracket 88 chu chu cross lem eg REE angin han ziak ila. A hmasa ber hawrawp kan hriat loh cross lem ang tak chu D ah hmangin degree tih chu a chhui dawn nghal thei a. DIO tua cross lem a hmang a ni tih pawh kan hre leh ta a ni. Degree tih inziahna atanga hawrawp pali hnuah chuan hetiang hi kan hmu leh ta a, number 46, bracket leh 88 leh star lem kan hawrawp hriat tawh sa te han dah ila, a kar awlah chhuhang leh ta ila hetiang hi a lo ni leh a. TH dot R T E E a thu inrem dan atang hian 13 a ni tih chu a hriat leh mai thei a, I leh N chu kan nei leh thei ta a. An aiawhtu chhinchhiahna ah pawh paruk leh star lem te hman an ni. Thuruk inziak tan tir lam chu han en leh ila, hetiang hian kan hmu a, 53 leh cross lem chhinchhiahna chu chu kan hawrawp hriat tawh sa hmangin hetiang thumal hi kan nei leh a, good a hmasa bera awm chu A a ni tih a hriat theih nghal a, tichuan a good tihna a lo ni a. Tunah chuan kan hawnna chahbi tur chu han remkhawm dawn ta ila. Chuti chuan hawrawp pawimawh ber ber 11 kan nei ta a. Hawrawp dang ka hmuh chhuah dan chu a chip chiarin sawi tawh lo mai ila. Ka sawi tawhna eng atangin awlsam taka dap chhuah zui an ni tawh ang tih chu i hriat sa mai ka ring a ni. Mahse tuna hawrawp kan chhui chhuah dan hi thil harsa lem lo phar kual vak ngai lovin thut hmun a ngaihtuah chhuah thei mai a ni tih lo hria la. Tichuan savun lehkha a thu inziak chu hetiang hian kan dah chhuak thei ta a ni. A good glass in the Bishop's Hotel in the Devil's Seat, 41 degrees and 30 minutes northeast and by north, main branch 7 limb, east side, shoot from the left eye of the death's head, a beeline from the tree through the shot 50 feet out. Hetiang hi a nih avangin thu inthuk ru chu a hma aiin a sak deuh ṭalh a. Engtin nge hetiang thu harsa leh khirkhan tak tak Devil Seeds tih te, Death's Head tih te, Bishop's Hotel tih te hi kan hriat chhuah thei ang. Thluak a buai duh hle a ni. Han en thuak pawhin he thil hi a la awl lai lo hle a ni tih chu ka hre chiang em em a. La hnawk ching chi vet thei ang ber chhui fel tum ang a la ni tho tho, tiin Ligrena chuan a thusawi lai chu duhthawh takin a belh chah a. A ziaktu sawi tum ka hriat theih nan awmze chiang kuang zawk nei turin rem fel ka tum phawt a, a ti zui leh a. Kei chuan, Awmze nei ni thliar hrang anga, tiin ka lo zawt a. Aw, chutiang deuh chuan tih ka tum a. Engtin nge chutiang chuan i dah thei ang? A ziaktu chuan pakhat mah thliar hrang loin a ziah zawm put a. Hriatthiam awlsam loh nana ti ni ngei ang. Pa duhtui leh tawng hmang uluk mi chuan han thliar fel dawn ta se, a tih leh lutuk a rinawm zawk hial a ni. A thuziak hi bih cheuh cheuh hian hlawm hrang hrang a then theih niin a lang a, tichuan heti hian ka thliar hrang ta a, A good glass in the Bishop's Hotel, in the Devil's Seat, 41 degrees and 30 minutes, northeast and by north, main branch, 7 limb, east side, Shoot from the left eye of the death's head, a beeline from the tree through the shot 50 feet out. Ligrena thu thliar fel tawh sa chu ngun em em a ka en pawh chuan a awmzia ka la hrethiam chuang lo reng reng. Chuvangin hetiang a i thliar hnuah pawh kei chuan a awmzia ka la hrethiam lo khawp mai ka ti a. Kei pawn ka la hrethiam bik mai lo, Ligrena chuan a ti a. Ni eng emaw zat chu Sullivan thliar kara kan thenawmte chu Bishop's Hotel tih an sawi thin in a awm leh awm loh fimkhur takin ka zawt kual a. Mahse engmah hriat belh ka neih phah lem lo. Hotel tih chu thu awmze nei loah ngaiin ka tloh tla a, a chhan chu awmze nei leh zau zawk a dap ka duh vang a ni. Tuk khat chu Bishop's Hotel tih chuan hmanlai chhungkaw hming a kawk thlatin ka hre ta a. Chu chhungkaw hming chu Bishop's tih ni lovin Besop tih a ni zawk a. Hmanlai hriat phak tawh mang lova Sullivan thliah karah hian in ropui tak an lo nei tawh thin a ni. Chulai hmun vel nia an sawiah chuan ka va kal a. Mihang pitar leh putar te chu ka va zawt kual a. Mihang hmeichhe zinga upa ber chuan Bishop Castle tih a awm thu chu min hrilh a. A hmuna min hruai theih tur thu leh Bishop Castle chu in ropui emaw, khualbuk emaw ni loin lunglianpui a nih thu min hrilh bawk a ni. Min buaipui hahna avangin sum tam tak ka pek tur thu ka hrilh a. A tir chuan sum duh vanga min hruai nia inchan deuh avangin a hreh deuh a. Mahse, a lo tawng awh tawh avang nge a hnu chuan min hruai leh ta tho a. Bishop Castle chu harsa lem loin kan va thleng a. Min hruaitu nu chu ka haw tir hnu chuan a hmun hma chu uluk takin ka bel chiang ta a. Bishop Castle an tih chu lungpui hmun khawk rawk em em hi a ni a, leng kir sang tak tak te chu a awm teuh a. Pakhat phei chu a dang zawng zawng aiin a sang zual a. A ko ah chuan ka ding a, tih tur ka hre loin ka hawi hai ta hle a ni. Chutianga ngaihna hre lo a ka hawi kualna lamah chuan lung indawh hi lung hmai chhak lamah chuan ka hmu a. Chu lungdawh chu ban chen vel a rawn filawr hi a ni a, a zau lam chu tawng khat vel tur hi a ni. Ka en vang vang chuan hmanlaia thutthleng kan pi leh pu ten an hman thin hi ang hle in ka hria. Ka rilru chuan hei ngei hi a ni hi Devil seat chu ka ti a, rang takin ka pan ta nghal a ni. Lawng lama che thla thin te chuan glass tih chu en tlang na sawi nan tih loh chuan an hmang ngai zen zen lo va. Chuvang chuan savun lehkha good glass tih chu en tlangna ni ngeiah ka ngai a. Devil seat atang chuan en tlangna hmangin thil hmuh theih a awm ka ring a. Savun lehkha a inziah dan 41 degrees and 30 minutes tih leh notice and by note tih chu en tlangna siam rem dan tur a nih pawh ka ring nghal a. Chutiang chiah a siam rem chuan ka thil zawn chu ka hmuh theih ngei ka ring nghet ta tlat a ni. Phur em em in ka tlan haw a, en tlangna chu ka zawng hmu a. Lungpui lamah chuan bak lengin ka tlan kir leh ta a. Lungdawh filawrah chuan ka han chuang kai a. Hmun khat hawi zawng chauhin a lo thut thei a, a hmaa ka lo suang tawh tawhna chu chu chuan a nem nghet zui ta chiah bawk a ni. Entlangna chu ka ipte a compass hmang chuan a san lam 41 degrees and 30 minutes in ka herh a, a kham phei zawng a thlir dan tur chu a inziah dan notice and by note chuan ka siam rem leh a. Entlangna dik taka han siam rem vel chu ka tih thin a nih lem loh avangin 41 degrees pawh chu ka rin tih deuh reuh a. Fimkhur takin ka herh sangin ka herh hniam leh riai riai a, a hnuah chuan thing lian tak mai, a bul vela thing ding zawng zawng aia sang fal bik karah chuan thil eng emaw kaw bial deuh hi ka hmu ta a. Chu mi kaw bial deuhah chuan thil var hi ka hmu bawk a, enge nih ka hre chiang thei nghal mai lo. Uluk leh zualin enthlakna chu ka herh milh hnu chuan mihring lu ruh ngei a ni tih chu ka hre thei ta a ni. Chumi ka hmuh hnu phei chuan engkim hi ka chhut chhuak ta ni ngei ka inhria. Thu inthuk ru dang, Main Branch, Seven Lim, East Side tih te chu thingkung a lu ruh awmna lai sawina niin ka hria. Shoot from the left eye of the dead's head tih pawh chuan awmze pakhat chauh a nei thei ang. Chu chu lu ruh mit vei lam atangin silai kah tur tihna a ni ang a. B line ngil taka rin tih chuan Chu silai muin lei a zuk kahna hnu hma leh thingkung inhnaihna lai ber inkar ngil taka rin a kawk ang a. Chu mi rin ngil tak atang chuan ngil tak bawkin fit sawmnga rin leh tur a ni ang a. Fit sawmnga rin tawpna lei hnuaiah chuan ro phum ruk chu a awm ngei ang tih ka ring ta a. Ligrena chuan a ti a, kei chuan chutia kipa kawia min hrilh takah chuan ka chiang ve ta uar mai. A finthlak hle na a. A ho ang reng viau lawih sia. Bishop Hotel i kalsan hnu chuan engtin zel nge tiin ka zawh chhunzawm leh a. Thingkung awmna ka hriat hnu chuan ka haw ta a. Lungdawh The Devil Seat ka kalsan ve leh entlangna ka thil hmuh chu engti hawi zawng pawh a ring fanin thlir mai ila khawi atang maiin a hmuh leh theih tawh lo a. He thil chungchanga finthlak ka ti em em chu chi hrang hranga ka zir chian hnuah thingkung kara kua chu Lungdawh filawr atang bak chuan khawi atang maiin a lang thei reng reng lo chu a ni. He mi hmun Bishop Hotel-a ka kal tum hian Jupiter-a chu ka hruai ve a, a chhan pawh kar tam tak chhung ka awm dan maksak tak avang chuan min ngaihven em em a. Ram palai lenga keimah chauh a min thlah thlam a rem ti lova, chu bakah ka kiang hnaiah a awm reng avangin ka tan han relruk sanna a awm lo a ni. Mahse a tukvar tianah ka tho a, a ruka kalsan tur chuan ruahmanna ka siam a. Tlang lamah chuan thingkung zawng tur chuan ka chhuak ta a. Hah taka ka zawn hnu chuan ka hmu thei hram a. Zana ka haw chu ka chhiahhlawh pa chuan ka tlim avangin hremna min vuak a tum titih hial a. Mahse a thinurna zap dai thei khawpa ka chauh chhiat avangin a tum a thulh leh ta a ni. Chu mi hnua thil thleng zawng zawng chu keimah ang thoin i hriat vek tawh kha a ti a. Kei chuan a ni awm teh tak e ka lo ti a. Kan zawn hmasak tum khan a ni lo lai kan lo lai char char a. Jupiter a ni khua lo lutukin lu ruh mit vei lamah ni lovin a ding lamah se phung kha a rawn thlak vang a nia tiin Jupiter avanga tul lo a kan hah hrepna chu ka sawi chhuak a. Chu chiah chu a thil tihsual khan zung thum bawk velin silai kahna hmun tur chu a ti sawn a, ka buai pherh er phah ta a ni. Sephung rawn thlakna hmuna hmawlh ka phun leh Thing nena inkar hnaih ber kha ngil taka rin tur a ni a, chumi rin chu rophumna hmun kawktu rin ngil taka rinna atana hman chauh tur a ni. Jupiter a ni khuah loh avanga chhete a hmawlh phunna insawn kha fit sawmnga lai han rin zui chuan a tawpna chu a inkar hlat ta hle a ni. A vawikhatna kan hlawhchham hnu pawh khan rophum ruk a awm ngei a ni tih ka rin tlat avang chauhin hlawhtling takin a hmawr kan bawk theih phah ta a ni. Chutiang chu ni lo se, kan hnathawh zawng zawng khan awmzia a nei hauh lo ang. Mahse, i awmdan mak tak leh sephung i then vir vel dan te kha a mak ngawt mai. I a hlum hlauh emaw kan lo ti mai asin. Engati nge silai kap lut loin sephung kha rawlh lui duh tlat a? Han sawi ta tawp mai ila, rilru buaia min ngai tlat kha ka ning lutuk a, mak in tih ngei ngei turin engmah sawi lo a hrem cheu kha ka chak ve hrim hrim a ni. Chuvang chuan alawm, sephung kha kalpa ka then vir deuh chhen a, luruh mit atang pawha ka thlak tir deuh kher ni. Nangmahni han khawih chhin vel khan rit tha lel lawlh hle a i hriat avang khan ka hmang ta mai a ni, a ti a. Ni e, ka hria alawm. Tunah chuan thil pakhat chauh mak tih ka la nei. Kan khur laia ruhro te kha engvanga lo awm nge niang ka ti a. Nangmah ang thoin chumi chungchang chu ka la hre bik miah lo. Amaherawh chu, ni awm thei tur bera hrilhfiahna pakhat chu awm thei ang. Mahse nun rawng lutuk a inngaih chu a tha teh chiam lo mai thei a, kan rochhar te kita rophum ruk ni ngei ah ngai ta ila. Heti zat zat rophum tur hian amah mai chuan a tih thei a rinawm lo a. Puibawmtu 2 khat chuan nei ngei ang. Mahse, ro chuan han phum fel hnu chuan Kita chuan hriatpuitu tumah nei a duh lo anga a that zui ta mai aniang. Tichuan, an lei laih khur chhungah an la awm lai chuan vawi hnih khat silai han hmeh per chu a tawk viauin a rinawm a, vawi 12 pawh a ni maithei. Tuin nge chiang takin sawi thei tawh ang? Tikhan The Gold Bug chu a lo tawp ta a, khawngaihin lo subscribe a lo share turin ka sawm a cheu.